FM channel program ngai thatu zong te in zawai sin force de chengin che bai kan buk vek cheu ani laltharlo piang tur hak tura kanim ba seina in zawai in du sakna kan hlan chewa zanin kan program channan hianin Liandingpuii kan nghah Christmas ti hla thiam tak maya sakha in ngai thateang
kan program dot le chuan Zaipawl zai kan ngai thavele thunga new Chalrang Kohhran Zaipawl ten lel Davida khua Bethlehem tila anrem kha in ngai thale tiang Davida khua Bethlehem dai mun ko hara chua san thiam me lai kam me ra pu de an mu te lai hai te huan len chu ni ang kita lo en da an tao lo zo chua chua din an han el vela wa da ngel theo lim se ra va lo sai oh an tôi là luôn nghe mà mai say đẹp thế đâu rồi chứ Chúa đi lại đó Chúa đi sang trên lại đó Chúa trên rồi dân xin cha để không bị thế lúc ta để đi tìm cho lúc ta để cha tua nung cha tua Pathian zakah tlawm Lalhmingthangi Hnamte mai ro lan Pathian in kan tan chan Tawpna Ranthlengah o ka Davida Pathian zakah tlawm Lalhmingthangi Hnamte mai ro lan Pathian in kan tan chan Tawpna Ranthlengah o ka Zona chuan Rev Dr K.Lallawmzuala Krismas Christmas thuchah ilongai thangu Ama saberin kumin Christmas mangtu zong zong te in zavain kan lalpa Isu Krista mingin chibai kabu ka cheu tun truma hian thil pahni Christmas chungchang a hian hansoi kan du'a ama sa chuanin khovel in a Christmas kan kalpui chho mek dan hi chik taka kan thlir chuan he Christian te hun pui le hun ro pui berakan ngai hi khovel in min chu sak nasatial tiala khothang lama phei chuan Christmas putar Santa Claus hian in mi teril ruwa hne to ema
an thang thar tam takte chuan lali Isu Krista pian champa phak ani na ain Christmas putar Santa Claus pian champa phaka an ngai hial to a chutiang chuan he hun hi khovel thil hian min chu na satial tiala Santa Claus tradition an tia khothang lama chuan he hian Christmas alua na satahle a he Santa Claus tradition an soi hi Santa Claus to Christmas dona sumdong tu te khothang lama chuan in hmun tin deuh thomai hianin Christmas putar lem mu tur oma chumi na entir a symbolize lian tak mai chu sumdon na thil anga hian Christmas hi an mang na sato ema Christmas atan mi an bazar na sa a thilan lei na sa ema Christmas huna thil in pek turte chutiang chuanin mun tin maya sumdong te poina hlok thei ang pera chutiang anga tran la chuan he huna hian an mang thrina chuwang chuanin Christmas zia le a hlut na tak po hreto chuang lova aphovuaka buai mai a hi khothang lama po khuan an tam to hle maya keini rama te po hian chutiang ang ngai dan nei chu thang thar zinga kan tam sot hle a hlim hlop te thil thar le enge movel maya Christmas buai puya atak tak kheng phasi lova Christmas mang hi kan tam sot mani hetiang huna hian Christmas zia athara in ko mu le hi apoi mo hle in ka hria chanchin tha johana ziak bung thum chang som paruka kan muang khanin Christmas zia lairil berchu Pathian in khovela mangai ema chuti chuana fapamal nei chun apeya ama chutu po aringa piang an boral lowa chatuana nunna an nei jok nan ti hi ania hei hi Christmas thuchah lai pui berle Christmas zelai ril ber mai chu ania Pathian mangai na top nei lovin sualat lu to mishing te mangai na amin zui na awangin afapa mal nei chun lali Isu Krista khovela aron tira chu wang chun he khovela hian lali Isu Krista chu ron piang in Ranthlengin chu tiang chuan he khovela hian tlawm takin pa Pathian mangai na zia suala kluto mishing te zinga hian min ron hriat thar tir le atuma tiang chuan in lali Isu Krista mang hian Pathian in khovela hian mangai na zia min hriat thar tira in mangai ton na chang kan hriat theina turte keima nia mangai na hian mun lai pui ron chan le theina turin van ro pui na kalsanin mangai na tom nei lo Pathian chu Ranthlengah ron piangin chu tiang chuan he Christmas a hian Pathian in min hriat tira du ber chu mangai na hlut na le ro pui zia te ama pa Pathian mangai na mai ni lovin khovel mi te ta na po in mangai na apoi mo zia a hi min zirtir thar le adu ani suala wangin mishing te hian mani ma kan siala chapo na wang te mani ma kan sial na le chutiang anga sual na tho thalo pui awang chuan kan in ngei lova kan in ngir ngova mani then te mani chung kwa kan chen pui te thleng po ang ngei lovin ram le ram nam le nam khotlang le khotlang chutiang chuanin in ngei lo na hi hmun tin maya mu turin na ta a chutiang khovela chuan lali Isu Krista mang hian Pathianin mangai na zia le mangai na hlut zia mishing te zinga hian min hriat thar tir le adu ania chu wang chun he Christmas a hian min mangai na mishing pui te mangai na Pathian min mangai tu mangai let na
heng hi kan ril ruwa ngai tu chuak thar ila lali su Krista lo pian na hian chu chu min ko mu atum ber ani ar chu chu Christmas lairil a omze lairil ber ani ti po hre thar le ila a tha ome tina pani na chuan helal isu Krista ron pian don zana van mi pui tam takten hlamoi ro pui tak an ron rem chu chung nung bera Pathian ro pui takin om ro se leichunga lom em mi hring te hna rem thu leng ro se ti hi ania he thu hian he la thu hian thu poimo tak tak pani aken chu pakhat na chuan chung nung bera asang bera Pathian hero pui takin om ro se ti hi ania he Christmas hian min hriat tira du chu Pathian ro pui na mihring te hian in Pathian ro pui na turin kan nung tur ania chu Pathian in min siam chan po ania ma se sual awangin Pathian ro pui na tura nung tur te kha sual na tho awangin chu tiang chuan Pathian ro pui na turin kan nung zo to lova keima ni in mangain le khovela hian buai na chi sang awangin harsat na atam ta em Pathian ro pui na mel hi mu tur a omlo ani tin hewan mi pui te hla thu ina ron ken dang le pakhata chu leichunga lom em mi hring te hna rem thu leng ro se ti hi ania chung nung bera Pathian ro pui taka a om na tur chuan he khovel asiam mi hring te hna hian rem thu leng ro se ti hi ania mi hring te kan in rem na hmuna pia nga hian Pathian hero puin alang chuak thrina mi hring te kan in huat na te kan in ti nat na le kan in ti hreom na hmuna hian min siam tu Pathian hero puin alang chuak thei ngai lo ani chuwang chuanin he Christmas kan man na po hian poimo bermai chu kan in chung kwa kan in thenom khoven na kan khotlang le Kohhrana chu tiang chuan rampum puya po in rem na apoimo a chu in rem na nei tur chuan ni china kan soi Christmas ina aron ken poimo ber in mangai ton na hi apoimo ber maya mani masial na hmuna te chapo na hmuna te duam na te heng hmuna hianin in mangai na mu tur om ngai lova chu tiang hmuna chuan in rem lo na in ngei lo na in huat na a om thrina chu hmuna chuan Pathian a ro pui thei ngai lo ani amaro chu ring tu ten he Christmas ina thuchah aron ken poimo bermai mangai na hi kan chung kwa kan khotlanga kan nun peng tin re nga kan seng lu ero chuan he khovelang he hian Pathian chu ro pui taka choi moin alo omanga chu Pathian du dan le he khovela fapa Isu Krista fapamal nei chun aron tir chana hi chiang zokin alo lang chuakanga chuta chuan Pathian ro pui takin mi la shelo ring lo te po in an lo mu thei don ani chutiang taka he Christmas hi mang turin kan ril ru in buat sayam lalpana thu kan zatan malmin som sakro se amen kan program tot le chuan mazai kan ngai thavele thunga nga Ranthlengah hmun tlawm tihchhuah Lalhmingthangi Hnamte ina sakha in ngai thale tiang Bethlehem
kan hun top kan lo thleng le ta a kan program te ti top nan Zaipawl zai kan ngai thave le anga Leitan Pastor Bial Zaipawl ten Kumhlui mualliam chung Pathian ruat sa reng hi tihchhuah thiam tak me an rem kha kan ngai thadonia FM Hruaina Eng program hi Christmas ma in kan nei hman to don silawa chuwang chuan zanin hian min ngai thatu zong zong te Christmas che bai kan buk chewa in zawain lim le dam taka he hun poimo tak hi mang turin kan do sak cheu ani in zawain mang cha ule mualliam chung Pathian ruat sa reng parangin vulai ni amma se